Ghaziabad police tena thutso an siam angin January ni som pasari zanrei to lama khan industrial area huam chunga GT road kongsira mi cherwang hmu ani thuan tarlanga he me cherwang hi anwa hmu hian athom hno le taksa then khata te thisen lokai noi to in damdor in panpui ani zuya ama iro chu anwa thlen hian doctor te chuan aboral man to thutso an lo siam ta ani tu ti hriat lo hmeichhia hi engtia boral nge ani a engwanga hliamna taktwar nge ani an hre thei mai bik lawa alandana ero motora changa tlaswal pal emo ani thei mai angem ti chu an rin dan ani thung ma se chu po chu finfiana an nei thei bik chong lawa ti chuan hospital lamin aboral to thu an siam hnu chuan postmortem ngal ni in resulta alandana ero mi kutwara boral ngei ni in report chuan tarlang tatlat mai postmortema alandanin he meichhia hi angonga rena nu male a hmui vela hliam ani nia tarlan ani a chutiang ani ta ka wang chuan police te po in an ti tur sang tingalin an ruang chhar chu khoilam mi nge ani a khoi khwa le wenga khosangi ani ti hriat tumin ma an ngala hun engemaw chen hmalakna sang an kalpui hnuwa Monica i ani ti hriat chaw ani ta hlau mai Monica i hi pasal nei to ni in a pasal nen hian fa po pahni an nei to nge heti lai hian pon lama pasal nei chung sia ngai zonga nei nia tarlan ni in girdharpur kho a khosa charan sing anin anin ngai zong ti hriat chaw ani ta zela angai zong charan singa po hi nupui fanaw nei to ani ba ka sumdong mi ni in hetianga anin ngai zon tho chung kolam ten an hriat nu hian an lom lo hle a nupa angmaya khosak dun chang te po an nei thin ni in an soibok police ten kil sang atanga nu chuina kalpui zelin electronic surveillance manga nu chuina an kalpuina a Monica irwang charni January ni som pasari po khan an pani hian Ghaziabad hotel pakhata an khosadun ngei nia hriat chaw ani a tin kan thulak na in atarlan danin thil sol ti tu nia an ngai charan singa hian January ni som pasari komsang ni somni pathum khan Monica ichu Ghaziabad khopui chunga hotel pakhata kovin hun an mangdona nilenga hotela hun an manno hian zanlama charan singa chuan ama motora chuan tirin kholaya an chuak dun le a ani baka charan singa hian afapa po hrai tel bokin an kalna tur lampana hun engemaw chen an tlan hnuwa charan singa chuan motor ti dingin Monica ichu an pa fa intiam rol chuan a ngonga rekhlumin poilian tak an khoita lo ni a ti chuan an thatani ti hriat chaw ani lo nan motora tangin Monica irwang chu kongpui an the chhuak le a chutianga an pa fa a tualan tha hnu chuan apa jok charan singa chu insa singin mundanga akalbo ta ngal ani heti lai hian afa paro hita eroin an pa fahimna torla zongzui zelin aphi boy ngal char thung ma ringot chuan athil ti tum ati hlotling theidona in shrilovin a thian hnai tak pakhat sandi pachu phone mangin abia a an har satna le pui an ngai na te shilin chanpui turin asonta a thian pa po chuan atira shein a thian pa somna chu pom har sa ati ve viauna a ma se atopa arem chandon thoron shilin an pahni chuan ro manna an siam dun le a chuti lai chuan an omna kongpui GT rota an ma ni lampana rontlan tractor chu an thil swalti thupna na man tumin ro manna an lo siam ta aloni police ten electronic surveillance manga nu chuina an kalpui hnuwa poi khoitu charan singale afapa rohita baka sandi pate chu ruang chhar ani atanga reilote man ani a poi khoitu te man ani rwal hian an motor man wagon arpo an man tel ngalbok an pathum hian kil sang atangin Monica i tha ani chanle tha ani dan kim chang hriat tumin police ten dopna an nei ngala an dopna kal zela heng poi khoitu te hian tualan tha chan an pawng chhuak tangenge ani poi khoitu te in puanna atanga an hriat chwa tak chu kumsari ve lai kalta atang to khan poi khoitu charan singale Monica ite hi anin ngai zong ti hriat chwa ni in
an pahnih hian an lo khosa dawn fo to a hun engemaw chen midang ti hriat pui lem lova an khosak nuwa Charan Singh fapa Rohita chuan apa le Monica ite khosak dana ngai thatlo na lian tak nei chawin an omdan le khosak dan a hmuin in kom satle an ni mai lauti a hre chuak tatlat mai ama iro chu an chung ko boruak a chiat a hlo awangin hun engemaw chen angoi bo puya ma se fapangoi theina in atlen tabik laute po anyang an chung ko hoshiata apa Charan Singh khosak dan zong le Monica inena an khosak dan zong chu asoi chuak ta hmia maya chutianga pa ber chanchin chungkwa in an sha china chuan limlai ni an ni ngai ta mi ulo Charan Singh te no pa in kar boruak po ani telin a chachau ani ber heti mek lai hian Charan Singh le Monica ite hian arukin ruam manna an lo nei ve mek boka pomlai nei ve an ni si awanga antan khosak dun zel a theidon lauti shiranin an omdun theidan tur kong zongin ruam manna sang an lo siam fo to a Monica ichuan Charan Singh hnena in hmun tur emo ram emo leivata an pahnia khosak dun adu tho voidoi lo alo soipui to ba ka an pomlai ti ve kalsana an pahnia in khata khosak dun dan tur an lo ngei to thina ama iro chu heng an ro manna le an tum dan then khatte Charan Singh fapa Rohita chuan tlang kamatang le chen om khoweng ti atangin alo shevek sia hei wang hian apa laka alung ni lovin a thin rimna azwal ta hle a an chung ko boruak ti chetu anga in apa bialnu Monica ilaka po alom lovin malak dan tur ngai to ve zungin Rohita chuan apa Charan Singh chu vole tin Monica ilaka ache dan zong chu bansan wat tur le thlau thlamia tura shilin a thla lo ani ero chuan thilpoi tak a thlen po a amo a phor tur thu apa chu a shilta a te chuan Charan Singh po in a fa pathin rim na le alaka aril pot mang a hriatin om lo ati bik lo aniang engtin vak ma in a chang lova ama iro chu Charan Singh po in abial nu Monica I chu chuti maya a thla thei mai dona a hriat bik lo awangin a boiru ta hle a heti lain abial nu Monica ipo in chuti maya a then thei bik aring chuang lo le lama nopui fanau nei to ani boxi awang le chung ko in rem pa ngai tak an ni le theinan abial nu Monica I chu akalsan angai don ti a hribe te po ani ma na a topa a fapa Rohita nen Monica ida thadan tur kong andap dun tangi ani January ni som pasari kumsang ni somni pathum ni in Charan Singh le a fapa Rohita chu motor wagon arin GT road lama industrial area lam an pana kalkong an tlan lai hian Charan Singh chuan abial nu Monica I chu phone a bia in industrial area lama akal tur thole hotela in hmu puya somin alo nga don tho phone kaltang chuan awashila Monica ipo in arem chan don tho shilin industrial area lampan chuan in hmu na tura anro manna hotel lam chu apan veta a te chuan Charan Singh le a fapa Rohita te chuan an lo ro man lok angin Charan Singh jok chu hotel lama kalin a fapa Rohita ero hotel atanga naite ya an motor ken wagon ara alo om thung January ni som pasari kumsang ni somni pathum khan chhon chofa khun om vela Monica ipo in hmu na tura an soi hotel wa thlengin Charan Singh nen chuan hun an mangdun le ta a Charan Singh hian an omdun na nunung ber tur ani ti a hriat awange ni an hun chu am takin a mang ani ber chutianga hun engemaw chen an mandun hnuwa khwate a thim chho tan ta ka chuan Charan Singh chuan abial nu chu hotel kota hroi chhuakin eile in che sang te lein an in duna te chuan khwate a vo boxi awangin Charan Singh chuan Monica I chu an kyang maya wagon ar loading a chuan lo pui tor le ti pui torin a som ta a Monica ipo in lom taka pomin an thulu che chu arin lo le maktak maya motor chunga Rohita lo om a hmu vele Monica I chuan angai na shelawin Charan Singh a en wata ma se Charan Singh chuan a fapa ani tho shilin a in hmel sha tir ngala chutia an pahnia in hmel sha tir molmol pa chuan Charan Singh chuan motor chu tinungin an tlan chhuak zuya thuipo an na tlan man lautia
Rohita chuan akyang maya thu Monica ichu thok le khata be thutin a ngonga arek ngal tamaya Charan Singh chuan motor chu tidingin a fapa chu a pui ve ngala reiloteya Monica ichu a boral zuita ani Charan Singh le a fapa Rohitan anti tur anti zo hnuwa motor chu tinung le in Monica i ruang chu paina tur rem chang zongin anin khal chuak le a minute som panga vel an tlan hnuwa dharam kante thlengin mun fian rial de ulai le eng ommu mal lo na hmun an ewangin remchang beranga yin kongsira an paita lo ni a ama iro chu kan tarlan tak ang khan Monica i ruang an paina hmuna tang hian Charan Singh azok chu in thiar fi hlimin hmundanga akal bo ngal de ya afapa Rohita ero in an himna tur ngai to le in ruah manadang anei le thung ama ringo chuan athil tum ati hlo tling theidona in shilovin a thian hnai tak pakhat Sandeep chu phone manga bia in an har sanale pui an ngai na te shilin chanpui turin asomta a tin an ni thian don hi Gaziabata Chinese food stall a thokdon ani to nge nge ti chuan Sandeep chuan thian te ti in zanthim tham hnoi le khowat takara a thian pa Rohita chu awazomta a ruah manna an siam lai mekin an omna kongpui GT rota an ma ni lampana rontlan tractor chu an thil swalti laka an sahimna man ro tangkai tak ani theidonin an cheta a tractor chu in tlan peltirin reivak lawa tractor chu omin a hnung lama tanga hon petwar torin ti din tumin an beya ma se chuti main tractor driver chu ading du bik law ma se atopa nai chil takatlanin an ti ding ta shama Rohita le Sandeep chuan tractor driver hnena chuan poilian tak a khoi tho shilin meiche pakhat a chil hlum tho anon shatir ta a ma se ani ero in chutianga mishing a chil om a shed lo tho in alo changa chuta Rohita te thian don chuan driver chu pothla in Monica i ruang omna lama shwain an va ko hmota a ma se driver chuan a chil ani lo tho soin anin hnial boina sa hle a tractor chu ama mi malta ani le ni lote an zot vela driver chuan ata ani lo thole midang ta a khal tho a shel hnuwa tractor nei tu number dilin Rohita sokhian tractor nei tu te hi awa be nge ani police thu chhoin an tarlan danin poi khoi tu te man an ni hnu hian an sahimna na an thilti zong chu hailan anita a Charan Singh fapa Rohita ka nge tangin Monica ichu an tha nge ni thole tractor driver in nam hnoina anei lo tho police te ma a hian asoi chuak tabok DCP Nipun Agarwalan media te zona a chana a heng an mi man te hi Charan Singh te pa fa Girdarpur khwa a khosale Sandeepa Daulatpur khwa a khosate anni tho soya tin anruang char chu Monica i ani ti sha chu ani hnu loka Monica i chung te lampo bepop ngalin an chung te lam engamozat baka Monica i pasal amrita nge po ruang omna aron thlengwata a pasal amrita chuan anopui boral na chungchanga Kavinagar police station a FIR thelutin poi khoi tu te hi man an lawnita ani